le Malneu el channel clear to te chibai ka buk ve ka cheu khawlbawm kan tih hi Engnge tu nge anih kan en ho don ani chumi ma in Ditoktive zawhna claim a zawng kan in zawt ve photang thlalak hi en vong la naupang hi ru ka tum nge chan chhuat tum ru ka tum ani han en vong la tuna amit ran men pheidan hi Mizo hoina mit phakar kan tiang hi nia tuna pom dan hi mit kal pom ani wangin ru ka tum ti kan hre thei mai ani thlalak hi han en le vong la enge dik lo om le hmeichhia hi an en vong la amit ran hoi pheidan ah hian a zam ve deuh tir hriat ani thlalaka kan zam hi chuan a dik thei lo thina chu wangin hmeichhia hi a dik lo ani han en vong la mihring hi hmuem le hetian na sa deuh a kan han en tak ngial pun mihring awm ang reng an awm lo ani i hnungah mi an zui che a chu engte tih tur nge le hei chu engtin vak ma tih ngai lo ni i kalna lam tura a kal ve dawn tih na ni han en le vong la tuber hi nge mihring ni lo le mihring an ni lo vek ani lem ziak vek an ni short break nei lokila chumi chungin hla kan play lokang Shinga ahlarang hian chu ai na sama leivan zum mangai na min hlan kluang lia me he mangai na ayan kluang lia me arona korfal thengin ole khawlbawm kan ti hi enge ani chia kan en ho to khawlbawm kan ti hi YouTube channel ani a tuna thlalaka kan hmuh hi channel nei tu pa ni